Uat chhunga lut lo chuan a pawn atang chuan ka nu chu ka thlir reng a, mipa chi hrang hrang a kawp vanga AIDS ve a ni tih a lang reng mai si. Engtia in enkawl tur nge tih ka hrethiam ve si lo. Ka rilru hah tak zet a ni. Doctor in uat a fan pah chuan nimin lama ka hmuh tawh hmeichhe nalh leh hmeltha zet mai kha a lo kal leh a, min hmuh chuan a nui sang mai. A hlim hmel chu hmuh nuam tak a ni. Ka nu awmna uat chhungah chuan kan inzui lut ta nghal a. Engei lo ana, i nu result ka lo hria a pui ka tihpui lutuk che. Mahse lungngai reng reng suh kan enkawl dawn alawm tiin min hnem ve mawlh mawlh a, ka thlamuang huai mai. Enge kan an zel dawn ni, in lama in enkawl mai tur em niang ka han ti let ve a. Awle teh reng mai. Kha lam kha chu in tih dan dan a ni mai a, in duh phawt chuan nurse pawh kan pe thei reng che u nia a han tih chuan ka hahdam huai mai. Ka pi ka lawm lutuk ringawt, dawr ka kal ve reng a ngai bawk sia nurse min pek a buai thlak viau dawn loh chuan in lama in enkawl mai ka duh e ka han ti ve leh a. Aw le teh reng mai, Doctor Ward Fanzua doctor te nen hian in sawi dun dawn nia tih pah chuan ward dang fan chhunzawm tur chuan an inzui dun leh ta a. Engtinge kan ti ang? In lama in enkawl chu kan tum mai dawn em ni? tiin U Kimi chu ka han rawn a. In lam enkawl a ngai bawk sia, carton chhen a ngai dawn a, nang dawr enkawl i ngai bawk si nen, in lama in enkawl chu a zia hlauh zawk ang chu a ti ve a. In lama in enkawl chu kan ti tlu ta a, ka nu pawh rin ai chuan a harh ve rih. Zan khat kan awm leh rih phawt anga tukah chhuah chu kan dil mai dawn a ni. Damdawiin kan chhuah dawn ni chuan Doctor Ward rawn fang leh tur chu nurse leh nu hmel tha tak khan a rawn zui ve leh a. Chhuah chu in tum ta maw? a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Aw kan chhuak mai nge in lamah carton a ngai anga a buai thlak em mai. Nurse amah enkawltu tur min pe a kan lawm lutuk ringawt ka han ti ve vat a. Harsatna eng emaw in neih chuan min hrilh hreh reng reng suh aw. Kha hi kan damdawiin phone number a nia. Tu pawhin In rawn phone thei reng ang, anih ka kalsan leh phawt ang chu tih pah chuan a chhuak leh ta nghal a. Doctor chuan tihfel ngai leh check ngai te han check leh zung zung a. In inpeih hunah nurse a lo kal ang a, inrualin a kal ve nghal dawn nia, a hming chu Lydia-i ni e a ti leh zung zung a. Nu bawih kan haw thei tawh ami ka nu chuan a rawn ti chhuak ve hlawl a. Aw, in lam ngaihtuah ve ngai bawk sia i tha chho ve zel mai ang. In lamah hahdam takin i awm thei dawn alawm ka han tih chuan a nui ve sak mai. In kan thlen chuan ka nu chu a room ah kan hruai chho va, kan mut tir leh nghal a. A chau ve viau aniang rei lo te ah a muhil zui ve nghal mai a. Ka room ah lut in shower hmang in ka inbual nghal sar sar a, a nuam ngei mai ka harh sawng sawng in ka hria. Ka inbual zawh chuan ka inthlak leh vat a, ka ril a tan ve deuh vang in inhnuai ah ka chhuk thla leh ta nghal a. U Kimi leh Liliai pawh an lo awm ve reng tawh. Thingpui te lum in kan in a, Kan in pah chuan kan titi mai mai a, I nu hi a ngaihtuah awm hlein ka hria Lydia-i chuan a rawn ti chhuak phung a. Ka hria lo mamah pawh hian a inrinhlelh hial ka ring ka lo ti ve vat a. Ka nu natna hi engchin nge kan zep thei ang tih ka ngaihtuahna a lo lut a, miten hre ta se an thinhrik mai awm si a, ka tan tak pawh zah a thlak dawn hlein ka hria a ni. Ka nu vang hian mite pawhin min hmuh serh vek phah ngei ang le. Thingpui kan inzawh chuan ka nu room ah kan chho ta dial a, U Kimi nen chauh a kan awm lo chu ka lawm kher mai. Lydia chu kei aiin a naupang deuh a, a felin a bula awm a nuam kher mai. Englai pawhin min hnem ve malh malh reng a. Lydia leh U Kimi chuan an chhuah pah chuan, Engemaw thleng anih chuan min lo ko vat dawn nia tiin min chhuahsan a, ka nu chu lo harh ve tawh a. Ka nu i rilte ṭa mim ka han tih chuan a lu lo thing nar nar a, ka bulah hian lo thu teh a han ti a, rang zet chuan a bulah chuan ka thu nghal a. Nu bawi aids ka vei tiraw han tih chuan ka phu zawk a, mak ti zet hian ka en a. Ka ka nu ka ti ringawt a. Ka hre vek alawm, a hma puiin ka in test tawh a, ka hriatna rei tawh mai. Ka vei tih ka hriat chuan ka mang ang lutuk asin. I pa boral hma lawk khan ka hria a, i pa pawh ka hrilh duh lo a, a kianga mut kha ka duh loh phah bawk. Ka rilru hah khan, ka awm dan ang ang khan ka awm zui phah ta zel anih kha. Ka khaw loh man ka hmu ta anih hi. Tunah chuan ka rilru a dam vek tawh. I lakah pawh ngaihdam dil che ka duh a, ka thih hma ngei hian ngaihdam dil che ka duh nia han tih chuan a kutah ka lo vuan vat a. Ka nu ka chungah engang pawhin sual thin mah la, ka nu anga ka enna che a la bang chuang hleinem, ka ngaidam vek tawh che lawm. Hei nurse Lydia hian a enkawl che anga i tha leh vat dawn alawm ka han ti ve a, ka mittui tla zawih zawih a. Rei lo te chhunga cher chhiat hman zia ka hmuh chuan ka lainat kher mai. Ni love, ka thi tep tawh tih ka hria sin, i pa hnena ka kal a hun ve tawh. Mahse pa thinlung kha ka tih nat sak nasal tuk a, hmuh pawh ka hmu ngam dawn em ni ka hre lo a han tih pah chuan a mittui tla ve zawih zawih mai. Ka nu, inngaihtuah nasal tuk duh suh, i tha leh mai dawn alawm. I dam anga hlim takin kan awm leh dawn alawm tiin Ka han hnem ve tak nangin kei ngei pawhin ka thusawi chu a dik loh zia ka hria. Ka nu chu a rawn thaw hrawk hrawk a, Lydiai te chu ka kova rang zet hian an lo tlan a. Lydiai chuan a BP leh a mar a check vat a, a mar a zawi tial tial a reilo te ah ka nu chuan min chah thlak san der chu ni ta mai. Nu bawih i nu a awm ta lo Lydiai chuan a ti a, ka mittui luang zawih zawih. Ka huatna zawng zawng kha a bo vek tawh. Ka nu ka hmuh theih hmasak ber awm chhun a ni si a, AIDS vanga boral ta mai chu ka khawngaihin ka lainat tak zet. Ka nu min boral sanna pawh thla khat lai lo ni ve ta. Ka nu boral ni khan kan damdawiin awmna neitu Pi Aremi te nupa pawn lo kal ve a, min tuarpuina thu te min hlan ve nghe nghe ni. An chungah pawh ka lawm kher mai. Tunah chuan ka nun hi a pangai thei ang bera hman ka tum chho a, Dawrah kalin nitin hun ka hmang a, in lamah U Kimin min la awmpui zel bawk. Ani hi chu pasal a neih duh hunah pawh kan in atang ngeiin a nei ang. Kan in ngainain kan in thlalhil em em a ni. Christmas te pawh a lo hnai ve ta hle mai. Kan dawr pawh a lunin hun awl ka nei thei meuh tawh lo. Tute mai pawh chu min dawrtute vang chuan kan phe suau suau a, thawmhnaw kan inti thleng thar deuh reng bawk. Chutia kan buai map map lai chuan min dawrtute zingah chuan hmeichhe pakhat hi ka hmu thut a, ka phu deuh zawk. Hmuh tawhna ka nei tlatin ka inhria. Ka hmuh tawhna lah chu ka hre chhuak mai thei si lo. Kan dawrah chuan thawmhnaw thleng thar a rawn en ve hi lo nia ka en reng lai chuan a kalpui nen chuan an chhuak leh ta mai a. Ka buai em avang chuan ngaihtuah chhunzawmna hun pawh ka nei tawh lo. Min dawrtute lo chhawn a ngai bawk nen Thil eng eng emaw chhinchhiah a ngai bawk si, kan indaih lo tlang hlawm kher mai. Christmas hmang tur chuan tute mai pawh chu kan inbuatsaih a, kei pawh ka inbuatsaih ve nasa khawp mai. Kan inchhung rawng ka kah that tir a, a lang thar sur mai. Zan khat chu mirethei leh chanhai te pualin free concert vana pawh hall ah an nei dawn a, U Kimi chuan kal ve rawt tlat a, ka peih lo kher mai. Mahni lo mah a chauh mahnak lai chuan kalpui tur a neih loh chhuan lamah min sawm tlat bawk si. Peih lo teh mai la ka kalpui ta tho va, motor dahna van dawn vangin scooty in kan inphur dawn a, kan thlen chuan an lo tam tawh tak zet. Hetiang huau huau hi ka lawm ve vak loh vang hian ka kal ngai pawh ka hre lo. Ticket kan han la ve a, U Kimi lah chu phur nasa mai a, kei aia upa daih ni mah se engemawni kawng zawng tak hian naupan chhiatna lai hi a nei ve leh tlat thin. A hnung lamah kan thu a, kan nin deuh hunah chhuahna tur remchang kawngka bul hnaihah kan thu ve ta a, A bengchheng ka ti khawp mai. U Kimi lah chu awm hmunah a lam nasa mai a, kei lah chuan ka lo nuih char char thung. U Kim, ka va inthiar lawk ange aw, ka rei lovang ka tih chuan a bu nghat a, ka chhuak nghal a. Toilet lam pan chuan ka kal a, ka inthiar zawh chuan ka chhuak leh nghal mai a. Kan thutna lam pan tuma ka kal lai mek chuan ka hma chiah hian ka kawng dal hian mi pakhat ka hriat ngai pawh ni lo, zu rui tih hriat zet mai hian min lo dang a. Hey, Buyi Lamila a rawn ti ham ham mai a. Ka lam ngai lo khawngaiin kawng min lo kian thei ngem ka han ti ve ngat a. I kal mai bik ang maw ni lo ve, kan lam dun hma chu kal mai bik lo ve a ti leh chhar chhar mai. Min rawn kua tum nghal mai a ka hlau tak zet. Tlanchhiat ka tum leh min dang tlat bawk si. Rui viau e ti lo chuan a chak phian mai bawk si. Min rawn man a tum leh chiah tihah chuan a balance a hlauh ta hlauh a, ka tlan chhuak nghal vat. Tuimaw hi ka su nawk a keimah zawk chu ka pe tek dawr mai. Ka pai khat khat chu min lo dawm vat a ka zak lutuk chu ka kun ngar a. Nuihzat hmel tak hian min melh a, ka han melh ve zauh chuan a palian hle in a hmel pawh tha hle tih ka hre thei. Min ngaidam rawh ti vatin zakru tak chuan ka tlansan nghal hlawk hlawk a. U Kimi awmna ka thlen ve leh hawpuiah ka sawm vat a, a ner nasa mai. Mahse ka hmel a hmuh chuan engmah sawi lo chuan min zui chhuak ta vat a. Ka scooty dahna kan thlen chuan mipa ka sut kha ka va hmu leh a, chupa chu car nalh zet maia lut tur chiah hi ka hmu. Car hmaah chuan hmeichhe pakhat hmel tha zet mai hi a thu a. A nupui ni awm tak a ni. Chu hmeichhia nena an tan chhuak tur chiah chu ka va hmu hman ta hram a. In kan thlen chuan U Kimi chuan, Enge thlenga hawi rawt vat bawk sia i hmel kha dik lo a nia a ti vat a. Ka hrilh ve mai a, mahse kha mipa lian leh hmel tha tak ka hmuai rawh kha chu ka hrilh tel lo. U Kimi chu a thinrim ve khawp mai. Ka lo awm lo chu a van pawi ve aw tih pahin min hnem ve mawlh mawlh. Ka room ah chhovin ka inthlak nghal a, ka chau hluah hluah. Kha pa kha ka naupan laia pawngsual ka tawh teuh zia ka ngaihtuah chhuah leh phah. Tlan chhuak thei lo ta ila, min puitu nawm dawn si lo ka ngaihtuah let leh hian ka tha khur zawih zawih thei. Rei vak loah chuan ka zia chho leh ta a, ka rin aiin ka mutui ta phian mai. Zingah ka tho va. Tukin zing atangin ka uak ve tan ta. Midang uak pawh an awm ve nual mai. Hey, tukin chu i uak ve ni maw? tia min lo betu aw ah chuan ka ding chawt a. Ka hawi let chuan MP ah lo ni, ka biak chak loh ber. Nia ka han ti tan ve ta nih hi, ka ti mai a. Kalsan khan tum chuan min lo zui ve zel a, biak che ka duh tih tawp chuan a. Eng atan nge min biak duh a, ka hmanhmawh tawh nia ka lo ti ve ngat a. Khawiah emaw chawl lawk ang hmiang. Ka hman rei lo nia ti hian sawi mai rawh. A han hawi kual a kawng sirah chuan thutna remchang deuh hmuh chuan ka bana min chilh pah chuan thutna lam chu min pan pui a, min chilh tlat avang chuan chak lo hle mai la ka zui ve ta a. I nu boral hnu khan ka zin daih a, i nu khan aids a vei vang khan kei pawh hian vei ve turah min ngai ngei ang tiraw? I nu nen khan vei khat chiah sex kan hmang dun chutah pawh CD hmang chungin min ring lo pawh ni maithei hei ka test result hi en rawh a tih chuan ka en ringawt. Chu chu engvanga min hrilh ngei nih ka tan enge tangkaina ka han ti ve ngat a. Ram nun mawi sual thiam viau suh aw, i nu khan a zir em a nih kha, mipa te chuan khatiang khawpa hmeichhe in min zar chuan kan insum thei bik hleinem. Ka nu chuan a zir lo tih chu ka hre teh meuh mai, nang lo pawh mipa dang a kawp hnem lutuk. Min hmangaih tak ni la ka tan i rinawm ngei ngei ang, ka nu nena in awm dun hnu atang kha chuan ka tan i thi tawh, chuvangin min rawn zar buai tum tawh suh, ti hmakin ka kalsan ta daih a, ka thinrim tuna ka mood a ti off zo vek alawm mawle. Engtin nge maw min la rawn beisei ngam zawk le? Ngaihzawng nei tai la, min tih buai hi a bansan mahna le. Mahse ngaihzawng nei turin mipa hriat ka nei bawk si lo. Mi pakhat ka sut kha ka hre chhuak a, mahse ni chu kawppui nei tawh a ni si. Eng thil nge maw ka ngaihtuah tak le ka lu ka thing nawk nawk a, midangin min lo hmuh hlauh chuan a pawi ngawt ang, ka hawi kual zuk zuk a. In ka thlen chuan ka room ah chhovin bathroom ah shower chuan ka inphuh tir sar sar a, a nuam tak zet. Bath. Robe ka ha a, ka lu towel in ka tuam bawk. Bathroom atang chuan ka chhuak ta nghal a, ka room kawngka chu an rawn kick a, tunge mawni le? Lo lut rawh ka han tih chuan u Kimi lek hi a lo ni. Zingah i uak thui sawi si lo a, min ti mang ang hman alawm. Chaw hi ka peih tawh nia a ti barh barh a. Ka tihpalh lutuk i la tho si lo a, ka lo let leh hma ka rin vang alawm mawle ka han ti ve a, lungawi ve leh mai. Ka ninthlak zawk anga ka lo chhuk dawn nia ka han ti leh a, a lu bu nghutin a chhuak ve leh mai bawk a. Ka inthlak zawh chuan chaw ka panin ka chhuk thla ve ta a. U Kimi chuan chaw ei a lo siam zo diam tawh a, ka thu a, chaw ei pah chuan, Vawiin chu dawrah lo kal ve ta che, i mask kawr tur i duh zawng te i thlang dawn nia ka han tih chuan a phur tak zet. Kan ei kham chuan insiam turin ka room ka pan a, vawiin chu enge maw ka hriat ni, makeup pawh ka hmang uar ve khawp mai. Darthlalang hmaah chuan dingin kan in en vang vang a, ka lungawi tak zet. Ka bag leh car chahbi ka la a inhnuai lam pan chuan ka chhuk thla ta a, U Kimin min lo hmuh chuan, Awi ka rei van nalh teh reng em, khatiang khan i inchei ngai si lo a, a lo ti chul mai a. Tun atang chuan hetiang hlir hian ka inchei ziah tawh dawn tih pah chuan ka nui var var a. Kan inzui chhuak a, kawngka kan kalh fel te te hnu chuan car chuan kan dawr lam pan chuan kan chhuak dun ta a. Dawr kan thlen chuan ka cabin bikah lutin ka bag te chu ka dah nghal a, chumi hnu chuan min dawrtute buaipuiin hun ka hmang ta char char a. U Kimi chu a duhzawng kawr thlang turin ka ti a, a han en vel chuan thlan tur ber pawh hre lo chuan a en kual nasa. Min thlanpui mai teh, a tam lutuk a thlan tur ber pawh ka hre lo. Chutia U Kimi kawr tur ena kan lo buai lai chuan ka mit sir hian kawngka atanga mipa lian leh sang deuh mai lo lut hi a hmu a, a bulah chuan hmanzana ka hmuh hmeichhe hmeltha zet mai kha a kal bawk. Chu hmeichhia chuan intineitu tak hian chu pa banah chuan a kuah a, thawktu dang an awm tho a tiin ka ngaihven duh lem lo va. Chu hmeichhia chuan thawmhnaw chu han en vel a, a duhzawng apiang chu inthlakna room ah a ha chhin a, a thawmhnaw hak apiang chu a inhmeh zel mai. Chu pa chu han hawi kual a min rawn hmuh chuan a mit ti zim san hian min rawn melh a, kei lah chuan ka lo melh ve lai tak a ni a, kan mit a intawng sak mai. Ka rinin min man tai maw tih mai tur hian ka ṭek sawkin ka hria, ka taksa chu a zawi nghal nghiai a, a nui suk a min rawn pan chuan kei chu ka thin a lo phu zawih zawih. Hello, he dawr neitu hi ni tiraw, ka hming chu Ricky Lalhmingsanga ka nia. A aw chu pa kher mai, a putu pawh a nalh tel bawk. Aw ni e, Ramnunmawi ka ni e, nu bawih tiin min ko thei ang ka han ti ve a. I hming chu nalh kher mai, a putu pawh i nalh tel bawk. Awi Lalpa leh hmeichhe han tih vel dan a han hriat hmel em em zia hi zei tak a nih ka ring. U Kimin min rawn kheuh zeuh chuan ka harh chhuak zawk ka nui sak a, ka hmu che chu ka lawm e ka han ti ve mai a. A hmeichhe rawn kalpui chuan a rawn ko ta a, ka lam a rawn hawi chuan rum tawk hian min rawn melh a, Ricky lam a hawi chuan a nui sang thung. A kawr lei te chu khai chung chuan an chhuak ta a, an chhuah pah chuan Ricky chu a rawn hawi let a, mital a rawn siai zui zauh. Ehem kha vang kha ni em? Vawinia khatianga incheina chhan U Kimin a han tih chuan ka chum awk. I dui thlang fel tawh mi ka tihsan ta daih a. Thlang nang, kei aiin midang i melh nasal tuk a ka thlang hman hleinem. Nui tha chung chuan a ti a, ka melh hrawk ringawt. U Kimi thawmhnaw tur kan thlan fel hnu chuan chawlh a lo hun leh ta der mai. Eitur kan lam dawn nge kan chhuak dawn U Kimi chuan a ti a. Dawr a thawk te tan eisiam kan nei lawm. Kan ei ve mai dawn nia ka han ti a. A va tih zia, an siam tui viau em? Teh reng mai i ei chuan i zawng chhang mai ang tih pah chuan ka nui var var a. Midang zawng chu ei turin ka chawlh tir a, keini pahnih chuan dawr nghak pahin kan ei tur kan lam chu kan ei dawn a. A tui bawk em? Ka sawi dik zia chu i pawm tawh em? Ka han ti a. Umm, i lo chhuang em em pawh hi a awm viau e, a tui em a nih hi. Kan ei zo chiah tih chuan hmeichhe pakhat la upa lo tih hriat tak, hmel pawh chhe lo tak leh mipa rawl thar hi kan dawr chhungah chuan an rawn lut hlawl mai a. Chu nu ka hmuh chuan ka phu zawk mai. Hmana kan dawr a lo kal tawh, ka hmuh tawh hnu ni tlata ka hriat ka hriat chhuah theih tawh si loh kha lo ni reng mai. Lo lut rawh u, englam nge mamawin nei a ka lo ti vat a. Chu nuin min han en chuan mak ti zet hian min han en a, a mit a khap zawk zawk mai. Kei pawh chuan ka lo en reng a, ka hriat zawng i ni mial em a han ti ringawt a. Min hre tawh maithei sin, he dawr hi ka ta nia, i lo kal ve fo tawh kha nui chung chuan ka lo ti ve a. A ni tak ang, ka hriat nei a tha vak tawh lo ni ngei ang. I hmelah khan tuemaw ka mi hriat chian chak deuh a ni nei a, chuvang nia ka han zawh che ni a ti duah a. Kei pawh hmu tawh tlat chin ka inhria ka hre chhuak thei mai si lo a, kha khai fapa em ni? Ni lo ve, ka vahpa nih hi, kei chuan fa ka nei ve lo alawm. Ka fa chu pian hlimah a boral tawh a tih chuan ka phu zawk. Ka hre chhuak chiah, he nu hi ka nu ni thei mai angem? A hmel ka en khan ka pa lehkha thawna thlalak ka hmuh nen khan inanna lai tak an nei leh nghal. Ka cabin ah kan inbe lawk thei ngem ka han tih chuan mak ti zet hian min han en a, a lu bu nghat a. U Kim, kan tlangval te hi lo awmpui lawk rawh aw tih pah chuan ka cabin ah kan inzui lut ta a. Eng thil nge ni ta a, a ngaihna hriat loh hmel tak hian min en a. Pi Sangpui i ni mial em? Aw ni e, engtin nge ka hming i hriat a? A ni i pa hming Pu Ramtluanga a ni em? Mak ti zet hian min en a, Aw ni e tinge min zawh duah a? Ka pa hming ka han sawi a, lehkha min hnutchhiah a thuziak ka han sawi chuan a meng phawk nasa mai. Chuan, chuan nang hi ka fanu mawi ni a? a ti bah nawk nawk a. A dik a nih chuan i fanu chu ka ni ngei lawm. Nang chuan thi tawhah min ngai a, i tan chuan tunah pawh ka la thi reng maithei ni ka han ti ve khauh a. Thu dik chu ni si a maw, a va han mak em em ve le. Ni e, i pa leh ke kha ka nu leh pa in innein phal lo a, nang kha ka lo pai hman tawh si che a. Ka neih dawn hnaihah che khan i pa nen kan inthen ta a, ka rilru na lutuk a, ka taksa chak lo em em bawk a. Tha takin ka nei thei lo che maw ka tih lai khan ka inthiam lo em em a. Pasal neih leh lam pawh ka ngaihsak tawh lo. Mahse tunah i lo dam reng bawk si. I pa chuan engtikah nge hrilh che a? A thih hnuah a study room-a a lehkhabu karah ka hmu chhuak alawm. Ka naupan lai chanchin erawh sawi ka duh lem lo. I thlalak pawh awm a, chuvang ania ka hmuh hnu ang riau a ka hriat na chhan che. I pa chanchin chu ka hre zui tawh hauh lo. Nang ka neih hnu che khan ka pan kum nga lai hmun danga awm turin min dah bo nghal a. Kei pawhin I pa kha ka ngaihsak chhunzawm tawh lo a ni. Nufa in hmu thar ni mah ila kan lai dun kher mai. I pu lei pu te i pi lei pu te pawh an boral tawh a, tunah chuan i pute te bulah ka awm a, kan inlah khan hralh daih tawh bawk si. I pu thil tih kha Pathianin a duh lo aniang, kan dinhmun a chhe tawh khawp mai. Tuna ka ngaihtuah hian Pathian hremna nih ka ring ta hial mai. Ka bulah i lo awm thei reng alawm, kei leh U Kimi chiah kan awm a. Ni e, ka lo inngaihtuah dawn nia, ka fanu a thi emaw tia ka dam chhunga sun tawh tura ka inngaih Pathianin min han hmuh chhuah tir leh hi ka lawm tak zet. Kei chuan i thi tawh a ngaiin zawn ngaihna che ka hre lo a, min ngaidam dawn nia aw ka fanu. Ngaidam i ngaihna a awm hleinem, i tihsual pawh ni lo a, tunah hei Pathianin min intawn tir leh ta nih hi tih pah chuan kan inkuah vung vung a. I rilru tha hle mai, i pa chuan a lo enkawl tha hle che nih dawn hi tih pah chuan a nui var var a. Ka cabin atang chuan kan chhuak dun ta a, U Kimi chuan ngaihthat loh hmel tak hian min lo en a. U Kim, ka nu nih hi hmelhriat ve rawh ka han tih chuan min rawn pawm nawk nawk. Ka va han lawm tak em, i nu dik tak a nih ka ring reng a ni, in hmelah in anna deuh in nei a, a hai theih loh. Kan hlim kher mai. Kan awmna veng kan inhrilh hnu chuan ka nu te pawh chuan chhuak ve ta a, engtin nge i nu ni tih i rinhlelh theih zawk a? A fanu a pian hlimah a boral tih thu a sawi khan rinhlelhna ka nei a, ka pan lehkha ziah kha ka hre chhuak a, ka zawhfiah hnuah kan hre chhuak dun ta a ni. I nu nen in an inhmu chhuak leh hi ka lawmpui kher mai che. A nih, i nu hi awmpui tum em? Tum tai lei hu phur em? Teuh lo, ka lawm viau zawk ang a han tih chuan kan hlim dun kher mai. Tlaiah chuan in lam panin kan haw dun leh ta a. Vawiina ka thil tawn ka ngaihtuah chuan ka lo nui leh var var thin. U Kimi pawhin min hrethiam takin min lo nuih ve leh san san bawk. In kan thlen chuan ka inthlak zawk zawk a, U Kimi rawngbawl chu ka pui ve a. Kan nui deuh reng mai. Vawiina dawra mipa lo kal kha a han ti thut a, ka phu zawk. Ka nu nen kan inhmuh a talangin ka lo hre chang tawh hauh lo. Eng mi, enge mipa chu a lo kal a ni ve mai a ka han ti hmak a. I duh chiang a ni pawh khan a duh che tih ka hria. Min duhawm lo em mai a, kha nupui pawh rawn hruai kha. Nupui a nei tawh tih hria mi? Hre chuang nang mahse nin duh hmel em kha. Huh! In duh hmel tih ringawt a nupui a ni lo maithei sin. Ah! Sawi tawh lo teh ang. Ka nu lamah ka rilru ka dah zawk. Engtikah nge kan awmpui thei ang tih ka ngaihtuah. Christmas thlen nan ni khat chiah Christmas thlen nan kar khat chiah a awm ta. Mipui an sa hawk tawh viau a, keipawh kan dawrah ka la buai ve khawp mai. Thawktu thenkhatin chawlh ve tawh an duh vangin chawlh ka pe a. Chu bakah chhungkua a hlim taka mask an hman theih nan pawisa an hlawh bakah bonus ka pe vek bawk an lawm ve kher mai. Ka nu pawh ka tlawh ve ang ka ti zet a, thawktu thenkhatin chawlh an lak tak vangin ka buai zual ta bawk si nen ka tlawh leh hman ta lo. Kan dawr hmun danga mi phei chu ka ngaihsak lo law law. Kan manager te ka bia a, hralh mai ka duh thu khan sawi chuan i thu thu ni mai keini chuan kan enkawl thei tho nain nangin i tih tlat chuan kan hnial thei lo chen han tih chuan Thawk tur thenkhat chu chhungkaw harsa ve te te an ni hlawm si a, chu bakah ka pa damlai atanga lo thawk tawh te an nih hlawm vangin keimah thu ngawt chuan ka ti tlang ngam bik lo a ni. Anih chuan manager te in fel bawk a in kutah ka dah leh hmiah mai dawn a nia. Pawisa chu za sawmli ka hau anga hnathawk te hlawh in pe vek thung anga in rem tih em ka han tih chuan an lawm hmel kher mai. A hma kha chuan keimah kutah vek a lut a an rinawm bawk a, an hlep duh ngai lo. Tunah chuan a neitu hming chauh ka phung a, An nin engkim an ti vek dawn a ni. Mi duham tak nih hi ka duh lo. Dawra kawm lai chuan ka phone a lo ri ral ral a, ka han en chuan ka number save loh hi a lo ni. Hello, Nubui dawr a ni e ka han ti a lehlam atang chuan, Aw hello ka fanu, kan inah tlaiah i lo kal thei ngem, an rawn hruai ang che a rawn ti a. Ka hman theih mai chu ka ring, awle ka lo kal dawn nia ka han ti a, phone chu ka dah ta a. Ka nu ka hmu leh dawn e, ka phur tawh kher mai. Chutia dawhkan bawha ka ngaihtuah lai tak chuan i va ngaihtuah nasa awm ve rawn ti ri ah chuan ka phu zawk a ka en vat a, Ricky a lo ni. A lo ding reng a min lo en reng. Engtik lai nge i lo luh a, enge i lo tih dawn ka han ti vat a, a hnung lam chu ka melh nghal vat bawk. Ka ngaihtuahna hria ang hrim hian keimahin ka lo kal a ti thawp sat a, tinge i nupui rawn hruai ve loh ka han ti leh a, nupui a, nupui ka la nei reng reng lo, tunge nupui ka nei tih hrilh che a. Ka zak kher mai. Tuman sawi lo ve nupui a nih ka ring ve ringawt a. A khai aw engtik lai nge nupui ka lo neih ka hre hauh lo tih pah chuan a nui suk a. Chuti chu i bialnu ni maw ka han ti ve leh ringawt. Sawi tur ka haihcham der. Bialnu tih leh mah bialnu hlui e tih pah chuan min en chik kher mai. Ka rilru hriat a tum a ni chiang mai ka hawi sawn vat. Ka lo thu ve thei ngem? Aw tih palh lo thu rawh tih pah chuan thutna ka pe vat a, ka zak kher mai. Eng eng emaw sawiin kan ti ti a, mahse nel lutuk ka hlau tawh ka inveng ru tlat. Ka awm danah a hriat thiam vek ka ring hial, ka kut a khur der der. Bawt i ti deuh law? Ka ha hmaih lutuk chuan chhanna chang reng reng ka hre lo. Ka awm dan chu a hrethiam vek tih ka hre mai. Ni e a hrethiam ngei ang, hmeichhe laka a theihna a lantir hnem tawh viau ngei ang chu. A hmel pa zet mai leh hmeltha zet mai chu tawh hmeichhia mah hian an hnar thei hauh lovang le. Mpia nen chuan an inang lo takzet. Engvangin nge Mpia chu ngaihtuah chhuak nge maw ka nih le? Enge i ngaihtuah tak veng veng a? Ka phu zawk. He pa bulah hi chuan kan phu zawk zawk reng mai dawn a nih hi. Engmah ka ngaihtuah lo. Ka awi lo i hmel a lang vek. Dawt sawi thiam lo kher mai. Nia dawt ka sawi ngai lo tlat. Zanin chu min chhuahpui la. Ka hman lo tih tur ka lo nei tawh a. A nih naktuk zanah Ka hre lo, engvanga min chhuahpui duh ngei nia? Ka duh vang chein teh tawp chuan bialnu i neih reng kha, i bialnu chu sawm mai rawh, ka ngaihven zawng a ni lo tlat ka ti hmak a, ka duh tawh chu ka nei zel a nia aw, chuvangin min hnial eng ang mah la ka nei tho ang che. Ka duh lo che ka tih pawhin maw? Aw ni e, duh zawng ka neih hma chu ka um peih viau nia a ti thawp sat a, a la nui suk zui, mipa kawl hrawng tak chu nih dawn hi. A teuh lo mai, uar fahran chuan ka han ti ve a. Kan la hria ang chu tih pah chuan a chhuak ta nghal daih a, hmangaihna tel lo duhna ringawt vangin ka nei awm lo em mai. Ka thinrim ruk kher mai, nun dan mawi a hre lo a ni. Ka insawh tau nghung nghung a. Tlaiah chuan min hruaitu an lo kal chuan dawr chu ka khar a, ka nu awmna pan chuan kan tlan ta nghal a, thla sik tawh bawt a, thla sik tawh bawk a, a vawt kher mai. Ka lo inha lum hauh hlauh a, a zia a awm e. Ka nu awmna dur tlang chu kan thleng ta, ka thinphu te hi a rang riauin ka hria. Ka nu chuan min lo hmuak a, kan inhmuh chuan min lo kuah chung chung mai. Enge thil pawimawh awm em ni a? ka han ti a, inchhungah lut phawt ang u tih pah chuan kan inzui lut ta hlawm a. Pawimawh awm em em lo ve, i pute te bulah i chanchin ka sawi a, an hmu ve chak lutuk che a, ka rawn hruai tir ta ringawt che nih hi a han ti a, a hlim tih hriat zet hian a nui sang reng mai. Ka lo kal tak rau rau ah chuan engtikah nge kan inah chuan i lo awm dawn ka han ti ha a, i pute te thu thu ni mai. An bula awm ka ni a, an rem tih tho chu ka ring nain an thu lova thu tih tluk ka duh lo va. Pute ka hnenah mask rawn hmang pah se a awm nghal anga inrem ti mai lawm ni ka han ti zui ve zat a. Pute pawh chuan, Ama thu thu lawm, hun rei tak hnuah in intawng a, kan phal loh ngawt theih pawh ni lo, nufa in ni tlat sia. Chuti chu ka haw phawt anga naktukah ka rawn hruai ang che, i thawmhnaw bak ken a ngai lo ang ka ti ve vat a. Aw le ka lo insiam vek dawn nia hlim takin a ti barh barh a. Ka haw tawh phawt ange tlai tawh si taxi in ka haw mai ang, ka car dawr kawtah ka dah ringawt sia ka han ti leh a. Muana hian a thlah leh dawn che nia Putea chuan a lo ti a. A tana buaithlak zawk alawm, lo let leh nan a tlai tawh dawn sia, taxi tam alawm ka kal mai ang ka ti ve tlat a. Ka chhuak a, taxi lo tlan mek chu ka phar a ka lut ta nghal a. Dawr ka thlen chuan taxi atang chuan ka chhuk vat a, ka hminga min au ri ni awm tak hi ka hria ka han hawi nak chuan ka beisei loh lutukin MP a lo ding reng mai. Khawnge kala ka nghak rei lutuk che i motor a awm reng bawk sia han ti a. Eng atan nge min lo nghah a ka ti deuh hmak a. Min ngai thei lo viau teh suh, i bialpa min pawm thei tawh ngang lo anih pawhin thian ang tal chuan min pawm ve la. Thian anga pawm tur che pawhin ka inngaihtuah fe ngai ang ka ti let hmak a. Ka vawi khat tih sual vanga hremna min pek hi ana mah mai ti ve lo maw a han ti leh hram a. Lalmuanpui midang tihbuai tur i hre thlawt lo ami? Ngaidam tur che hian eng thil nge ka chungai tih kha ngaihtuah let rawh ka tel lutuk che. Hmuh che pawh ka hmu peih lo che, ka thin a rim tawh ngang mai. Min pawt dawr a, ka banah vuan tlat tal chhuah tuma ka tan nasat poh leh min chilh nghet sauh. Ka hnung lamah a kut khing khatin ka kut pahnihin a elh tlat a, na tiin ka then tlawk tlawk. Lehlamin ka khabe ah nghet tawk a vuanin min fawh tum a, ka tal nghal phat, ka khupin a kapah tak ka tauh chawrh a, a na til tuk chu min thlah rang ngei mai, a kap a hup nghal vang vang. Khatiang khan min han ti lui leh teh, kha aina pawh khan ka la ti thei che nia, min zuam ringawt tawh suang che, chuan vawi khat pawh min rawn hmuh leh hi tum tawh ngai suh. Tih pah chuan ka car chahbi chu ka la a, ka car ah lutin ka tlansan ta nghal hmak a, ka inthiam lo leh hnuhnawh khawp mai. Mahse ka nu nena an khawsak dan kha ka mitthla a rawn lang zel mai si a, ka thei thlawt lo a ni. Min khawih luih tum kher lo se chu khatiang khan ka ti kher lovang, amah khan a cho chhuak a nih kha. In ka thlen chuan U Kimi chuan i va tlai ve thil thleng a awm em ni? a lo ti a. Umm, Durtlangah ka kal a, naktuk atangin ka nu hetah a lo awm tawh dawn a, naktukah kan han hruai dawn nia aw. Lutuk ka chak tawh lutuk, chaw ei nghal mai ang aw tlai tawh tlat. Lo siam la, ka han inthlak lawk ang a, ka lo chhuk leh nghal ang tih pah chuan inthlak tur chuan ka tlan chho ta nghal a. Ka nu pawh kan bulah a awm ve tawh a, a hlim em em a, kei pawhin hringtunu bula awm tluk a nuam tih ka nei lo. Ka naupan laia ka hreawm thin zia te U Kimin a lo hrilh vek a, a hrilh lai chuan min lainat lutuk vangin a mittui tla zawih zawih mai. Christmas hma ni thum atangin dawr ka khar hmak a, kan nufa in pawh leh zual a awm ka duh vangin ka nu nen kan leng chhuak dun a, MC ah te duhzawng enin hun kan hmang a, dawr pakhata kan awm lai chuan min en rengtu awm tlat hian ka hria a, Ka han hawi chhuah chuan Ricky-a mitmeng chiang fahrana min lo en reng tu hi ka hmu. Ka nghing lawih. A bulah chuan kan dawra lo kalpui thin kha lo ding ve reng bawk. Chu nu chuan min melh rum ngang mai. Ka nu banah kaiin ka chhuahpui vat a, min en zui reng tih pawh ka hria. A chhan pawh ka taksa hian a hre tlat a ni. Ka bial nu hlui ti siin an inzui tam hle bawk si a, mak ka ti khawp mai. Nupa ni tawh ang maiin an awm alawm mawle. Nupa ni lo se a mei ang maia a zui reng na chhan tur a awm hauh lo. Ka lu ka thing nawk a, ka nu chuan, Eng thil nge ni ta i lui thin vak a? a han tih chuan ka harh zawk. Duh tawka kan tei kual hnu chuan ka chau viau nain ka nu hlim hmel ka hmuh chuan ka chauhna zawng zawng pawh a reh vek hial. In lam pana kan haw chuan kan titi barh barh a, kan nui dun leh hak hak thin. In kan thlen chuan U Kimi chuan min lo chhawn vat a, In hmel atang chuan in hlim hle tih a hriat mai a lo ti var a. Nia nuam kan tiin kan hlim khawp mai ka han ti ve vat a, Ka nu pawh lo nui ve hak hak mai. Christmas urlawk zanah chuan kan pathumin eitur eng eng emaw kan siam ve a, zan rei tak thleng kan meng a, tlem te ni mah ila kan hlim ve khawp mai. Zanin chu i bulah ka mu dawn ania ka nu nu ka nu hnenah chuan ka han ti a. Tehreng mai nuam ka ti viau ang. Ka rawn mu ve dawn U Kimi pawh chuan a lo ti ve a, ka nu room ah kan lut ta dial a, mut pah chuan kan ti ti a. Ka nu chuan a naupan laia chanchin nuih zathlak deuh deuh te sawi chuan Kan nui nasa mai. Kan mutthilh hnu rei vak loah chuan thawm mak deuh mai na tuar thawm ni awm tak hian min ti harh hlawl mai a. Mak ti zetin thawm rikna chu ka han ngaithla chiang a, ka bul lawk ning ka hria light ka han on chuan ka rei leh ka nu chu thlan a lo tla bawrh bawrh mai a pang kha han khawih chuan a sa bawk si lo. U Kimi ka kai tho vat a, U Kim tho teh ka nu awm dan hi mak lutuk. Enge ni ta? A rawn tho vat a, ka nu chu kan buaipui char char a, a rawn thaw hrawih hrawih mai tih ngaihna kan hre dun lo khawp mai. Rei lo te ah chuan pa ngaiin a rawn mu tha leh thei ta a. U Kimi nen chuan kan lawm kher mai. Mut pawh muhil leh ngam tawh lo chuan ka nu chu U Kimi nen chuan kan veng dun ta ringawt a. Hetiang hian a awm thin em niang le? Engtin nge ka tih tak ang le? Zing a ning a, engkim a tha leh mai ang chu maw? Ka nu chu min thihsan leh mai tur anga ka han dah chuan ka mittui parol nghal kuang a. Ka pa ka chan tawh a, ka nu ka tawng leh chauh a, min kalsan leh mai chuan ka tuar zo tawh lovang. Zingkhua var thleng chuan ka nu chu engtin mah a awm zui leh ta lem lo. Rei lo te ka lo chhing leh sek a ni ngei ang. Ka nuin min rawn kaihthawh chuan Daria ta lo ri der tawh. Ka tho nghal vat a, Christmas ni kan thleng ta. Ka inphih fai nghal sawk sawk a, hlim taka inhnuai lama ka tlan thla nghal ta a. Ka nu leh U Kimi chu ka wish nghal a, kan hlim hlawm kher mai. Ka pian atangin tun Christmas ka hman tawhah chuan ka hlim ber a ni. Chawi lai chuan, Nu nizan khan ngatinge khatiang khan i awm a, nai nei em ni? ka han ti a. Nei lo ve engtin nge ka awm a, min zawt let hlauh mai. Engmah nai neih loh chuan a tha vek e, vawiin hi Christmas ni nia hlim taka awm i tum ang aw ka ti leh mai a. Inkhawm ve ila, kan inkhawm banah Durtlangah i pute te kan tlawh dawn nia ka nu chuan a ti a. Awle kan kal dawn nia. Durtlang kan thlen chuan ka pute te chhungkua pawh inkhawm an lo bang ve chiah a, inah chuan kan lut ho va kan inchibai nak nak hlawm. Ka pute hi ka nu chhang chiah a ni a, fa pali an nei a, hmeichhia pathum leh mipa pakhat an ni. Pakhat a tet laiin a boral tawh a, Hmeichhe pahnihin pasal an nei a, a naupang ber a mipa awm chhun Manuna hian nupui a la nei lo a, an pathumin an khawsa ve a ni. Ka pute leh ka nu hi an unau rau rauah chuan an inngaina bik a, chuvanga ka nu pawh an kianga awm ve ni nghe nghe. Ka pitei hi a lo fel em kher bawk nen, ka nu hi enhranna pakhat mah nei lo a, a pasal a u a nihna angin a zah thiam em em a, ka nu pawh hian a duhsakin a theihna angah chuan pui a hreh ngai bik lo. Choka chuan thingpui ka pitei nen kan lum a, Nu Bawi i nu chanchin hi i hre miah lo tiraw? A tawng ri an hria nge hre lo a han ngai chang te te a, Eng chanchin maw? ka lo ti hu a. A natna mawle, i nu hian cancer chi khat a vei mek a, a na hi a chhuak leh zeuh zeuh thin a, chutiang a na chu i hmu tawh em a han tih chuan nizan lawka a awm dan kha ka hre chhuak nghal vat a. Nizan khan a awm dan kha mak ka ti reng a ni. Kan mu tlang vek a chutih lai chuan na tak tuar ri ka hria a, tukina ka zawh lahin engmah na ka nei lo a ti tlat bawk sia, engtik atangin nge nat ka han ti ve a. A rei tawh, amah hi a harh chi ni ve hrim hrim a, nang a han hmu chhuak leh ta che hian a na chhawk deuh te pawh nih ka ring. Kar khatah vawi hnih vawi thum hi a chhuak ngei ngei thin a ti leh a. Ka rei leh ka nu dinhmun chu ka ngaihtuah phak bak a ni. Kan intawng chauh a, rei lo te bak kan awm dun leh dawn si lo. Tinge hetiang hi ka tawn reng bik le? Ka hlim ve dawn chauh asin. Ani engtin nge in enkawl thin? Engtia enkawl theih vak pawh ni lo. Amah hian damdawiin a kal hi a duh lo bur mai bawk sia. Mahse nang chuan i ti lui thei ngei ang. Nia ka thei ngei ang, kan intawng chauh a chan leh nghal mai chu ka duh hleinem. Ka mittui rawn tling nghal pam a. In thingpui lum chu in va rei ve ka nu chuan a rawn ti lauh lauh a, rang zetin ka mittui tla tur chu ka hru hul nghal vat a. Kan siam zo kan rawn la ni mai e ka han ti let a. I hria ni tih hi i nu hrilh hrih suh aw ti hian hlim takin awm phawt rawh se. Ni e, ka nu hlimna tih chhiat sak hi ka duh lo reng a ni. Thingpui leh hmeh chu kan chawi phei a, hlim takin kan ei a, ka hmelah a lan hlau ru tak chuan ka nu chu ka lo en leh veng veng thin. Ka insum thei lo tep zawng a ni e. Hlim taka kan inkawm hnu chuan kan haw ve leh ta a, Christmas ni a ni a, ka nu hlim em em bawk a, ka hlim ve rih tur a niang. Ka hlimna hi ka tichhe tur a ni lo, ka ngaihtuah tawh rih lo ang. Christmas kan hmang zo a, kum thar kan hman zawh hnu chuan keipawh chu dawr lamah ka tuan leh tan ta a, ka nu natna chu ka ngaihpawimawh sak tur a ni, amah in ngaipawimawh lo mah se. E taka ka nu thawnawmna damdawiin kha pan leh mai thain ka hria a, ka nu chu in entir a duh theih nan eng chhuan lam nge ka siam ang aw tiin ka ngaihtuah a, tih dan tur ka hre chhuak ta. Nu vawiin chu hmun pakhatah kalna tur ka nei a, min lo kalpui ve la, kan pahnihin kan leng dun pah leh dawn tihna ni mai lawm ka han ti a. Awle ka kalpui dawn che nia ka fanu kianga hun hman tuk a duh ka nei hleinem a lo ti then a. Ka thil tum a hriat chuan a lungawi loh ka hlau bawk si, ka hrilh sa chuan a duh dawn bawk si lo. Kan insiam zawh chuan ka car chu khalhin ka kal tumna hmun chu ding takin ka pan nghal a, gate chhungah chuan ka tlan lut a, ka nu chu ka mit sir leh zeuh zeuh thin. Mahse hmelah mak ti hmel a lang miah lo. Car atang chuan kan chhuk a damdawiin chhungah chuan kan lut ta a, in entir tur an lo awm ve nual mai. Hming chu ka ziah tir ve nghal a, ka let leh hnu chuan, Bawihi tinge hetah kan kala nai nei em ni? tiin min zawt let hlauh a, amah zawkna tuar a ni reng si a. Ka nu ka hrilh hmasak loh che vangin ka tihpalh. Piteiin i natna chungchang min hrilh a, in entir i duh dawn lo tih ka hre si a, sawi lawk lovin ka kalpui tawp che nih hi. Min ngaidam rawh aw, ka pa ka chan tawh a, nang nen kan inhmu ve leh chauh a chan che hi ka duh lo a ni. Mittui tling piauin ka nu chu ka en a, Bawihte ka tihpalh zawk a ni e, hetiang hian min ngaihtuah dawn a ni tih ka lo hre lo alawm. I hriat chuan i rilru nal tuk ang tih ka hlau va, ka hrilh duh lo che a ni. Ka nu ka enkawl thei tur che hi ka lawm zawk asin. Kei chuan i la dam tih ka hria a, zawn chhuah che ka tum mek laia kan inhmu hlauh hi Pathian ruat a ni ngei ang tih pah chuan kan inkuah vang vang a, ka nu hming an lam chuan a lut ve nghal a, kei lah chuan hle hle thei lovin ka lo tei a, ka inngaihtuah nasat em avang chuan mi pakhat hi ka su chawrh a ka han en chuan Ricky bawk hi lo ni a lo nui sung leh nghal. Nang bawk chu helaiah ngei tih ve ka tih rual chiah chuan kan bulah he damdawiin neitu Pi Aremi kha lo kal ve a, Ehe nu bawih enge lo tih leh dawn a rawn ti bawrh bawrh. Ka hming a lo la hria chu mak ka ti zawk kher mai. Ka nu in entir turin ka lo hruai a ka han tih chuan mak tih hmel zet hian min han melh a. Ka nu a, i nu te chu boral tawh a ni lawm ni? Ka nu boral ta kha ka nu hrawn a nia, tuna mi hi chu ka nu min hringtu ka hmu chhuak chiah lawm ka han ti ve a. Hriatheiam hmel takin a lu bu nghat nghat a. Mak ti zet hian Ricky chuan min entawn sek a. Nangni pahnih hi engtik laiin nge in lo inhriat a han ti a. Kan inhriatna chu i tan enge pawimawhna ka fapa? Khai aw, Pi Arem i fapa maw lo nih? Mak ti zet hian ka en reng a, Pi Arem hei i fapa maw ka ti hau mai. Aw ni e, ka fapa neih chhun a nih hi. Kan duat sual a, buaithlak lutuk. Nupui neihna chang pawh hre lo. Nangni pahnih pawh chu in lo inhria ni maw? Kan khawvel hi chu a va han zim tak em tiin a nui var var a. Ka nu duat sual chu min ti kher lo la, nupui ka la neih loh vang hian nupui ka nei dawn lo tihna a ni kher lo. Tun atang chuan ka nupui duhzawng tak lakah ka mit ka lo len ve tawh dawn nia. Tih pah chuan mit min rawn siai zauh a, kal nghal nal nal. He pa tak hi chu aw a luhlul lutuk a, nupui a neih hun kan nghahhlelh ve tehlul nen a ngaihsak lo lutuk a. Umm thu dang, i nui hmu leh chu ka lawmpui khawp mai che. Nu hrawn i hrawn tih ka lo hre hauh lo a, nula fel leh rilru tha tak i nih hi, i nu pawhin a chhuang ngawt ang che ti a. Khaia min fak lutuk suh, fel tak chu ka ni bik lo a nia, ka nu laka ka tih tur ka hlen ve mai cho lawm ka han ti ve a. Nu te laka tih tur hlen lo, nu te hmangaihna pawh nei lo an tam tawh teh reng nen, nang chuan i nu hrawn pawh i theih tawpin i enkawl a, tuna i nui hmu leh a, chu pawh enkawl turin i kutah awm leh ta nia, i mawhphurhna chu i hlen ngei ang tih ka hria a ni, a ti leh a. Nang pawh i fak awm ka ti khawp mai, ka ngaisang tak zet che ni, ka ti ve a, kan nui dun var var a. Chutia kan titi mawlh mawlh lai chuan ka nu pawh a lo chhuak ve ta hlawl a, a hmel ka en chuan a rilruah ve nei tih hriat zet hian mitmeng dul raih hian min rawn pan a, Ka nu i hmel a va dang ve, thil dik lo awm em ni? ka han ti a, ka nu chuan mitmeng ngui riah hian min melh a, a hmel atang chuan ka ngaih a tha lo tak zet a ni. Nu e, enge doctor chuan a lo sawi a? tih pah chuan ka lo kuah vat a, Pi Aremi en chuan, Pi Arem, hei hi ka nu nih hi, ka nu hei hi Pi Aremi, he damdawiin din tunu hi nia, a hma pawhin engkim min ngaihtuah sak vek a, a chungah hian lawmthu sawi sen loh ka ba a ni ka han tih chuan ka nu leh Pi Aremi chuan in chibai a. Fanu fel tak i nei nih hi tha takin enkawl ang che, a enkawl tlat ang che tih ka ring tlat a ni, a nih ka kalsan phawt ang che u tih pah chuan min kalsan ta nghal a. Bawihte kal phawt ang hmiang damdawi te lei ila, in kan thlen hunah ka hrilh dawn che nia ka nu chuan chauh hmel zet hian a ti a, ni danga hmel nena inang lo ka ngaih tha lo kher mai. Awle tih pah chuan damdawi lei tur chuan kan chhuak ta nghal a, damdawi kan lei dawn chuan Ricky-a ka hmu leh tun tum chu mah chauhin bike khalhin gate-a tlan chhuak tur chiah hi ka hmu hman. Tinge maw he pa hi ka hmuh reng mai le? Damdawi te kan lei fel a ka nu nen chuan kan haw leh ta a, in kan thlen chuan ka nu chu chauh hmel kher mai. A room lamah mu hahdam turin a kal a ka zui ve nghal a, a mut fel hnu chuan ka nu doctor chuan enge sawi a tiin ka han zawt a, Bawihi kan intawng chiah a, min enkawl ka ngai nghal ringawt mai sia pawi ka ti khawp mai, ka chhul a cancer bakah ka mit hian khua hmu lo tep tawh, zana ka na vak vak thin kha ka mit vang hi lo ni awm e Bawihi, ka thiam loh vek a ni, i tan phurit ka siam che ni ringawt a nih hi tiin a mittui tla zawih zawih a, vanduaina pawh hian chin tawk a nei em em lo em maw ni le? Tinge ka chungah hetiang hi a thlen reng bik le? Ka nu ka tawng chiah a, ani nen hun rei tak an awm dun leh hman dawn si lo. Mahse ka nu hmuhah tuar zuau tak angin ka awm tur a ni lo. A rilru hahna ka thlen belh lo vang. Ka theih ang ang chuan ka han hnem ve ngial a. Nu ka awm alawm lungngai reng reng suh. Hemi vang hi ni mahna nang nena kan intawn ni. Pathianin ka enkawl tur chiin nang hi min tawn tir a nih hi tiin ka han hnem ve mawlh mawlh nain keipawh chu ka lungchhe kher mai. Nu damdawi ei la muhil phawt rawh aw, engmah lungkham tur a awm lo nia, ka ninthlak anga inhnuaiah kan chhuk thla ve nge tih pah chuan ka chhuahsan ta a, ka room ka thlen chuan ka mittui tla zawih zawih. Aw Pathian ka nu hi tidam leh hram rawh, ka nu nen hun rei tak hman ka duh asin, ka tap chhuak hawm hawm a ka tap ri an hria ang tih ka hlau leh hnuhnawh, ka ka hupin ka tap ta zawih zawih a. Rei fe ka ṭah hnu chuan ka inphih fai a, inhnuaiah ka chhuk thla ta nghal a. U Kimin min lo hmuh chuan, Nu Bawih enge thlenga ngatinge i tap elaw a lo ti vat a. U Kim tih pah chuan ka mittui ta leh nghal zawih zawih ka insum thei thlawt lo a ni. U Kimi chuan min rawn kuah pahin ka hnungah a beng thek thek a. Ka tap nasa tawh bawk nen ka zang huai mai. U Kim ka nu hian cancer a vei a, chu bakah a mit hian khua hmu thei lo tep tawh a ni. Tinge ka van duai em em mai le ka han tih chuan U Kimi pawh chu a mittui a parawl kiang mai. Inkuah pahin kan tap dun leh ringawt, sawi tur hre lovin kan ngawi dun vang vang a, khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak tur chu ni e.